Muante Mizo Hindu bung som le pakwana thingpui huan zir chiang tura kalchu ka hupur lem lova ma se chumi ba ka kati tur chuan rilru atiboi hle mai na hupur om tak angin langma se muante poin zorama kirle tolo turin achok ngama ama zon lo hupur viau chu dikbigin kashelo helaya kati thei ang chu kati zo to in kashia mi mu chulnia kashia tepo kamu zota gawati katlenga nikhat kachama ale khazia ka asoi mun sang sang te chu ka han fangve ringota ti tur awang do khop mai chuti laya karil ruwa omle thin chu ke hi ambialpa lunglen awanga an sul nu chui tepo ka ang omin kashia kanui tepo azalek lek he khuwa hi walte nen an lo in ton na le hun engemozat an manna nima se nimal taka a chanchin han shetur azialan lo awangin tuma rontur kashalo siliguri kapan santa a siliguri katlen chuan hotel mayur chu angain alo la omrenga angain hantive ngotila tunma a om angin ala omreng tina aniang chu chuta ngei chuan katleng veta a mani thil ton ni haulo chu kasawng tu liat ve no nawa khoilai pindan te hinge monte lo thlen thinna niang ti vel bak chu belchian ranpa tur awang khop mai chanchin ka hriat theina tur arora mona remchang ngai tu angai ani a hotela thlen chilta kha chuan ani po mu a har lem lawa monte zong tura kal kani thute apate an kakawa anda awanga hele chen lo thleng kani thu le zon chuange katum thu te chu ka hrila ani po chuan minlo ngai ven khop maya monte chanchin a hriat ang le anin mo nun ber chanchin thlengin min hrila chu chu puri khuma nen atanga ka hriat vek to kha ani thil engma belcha anei chuanglo chuta china chuan ka thiam dan dana ma kalak angai ta ani arora nen chuan thilti dan tur thania kan hriat te kan soiduna keipo in malak zel katum dan te ka soi boka ama sabera ti kadu chu chulai bialvela police station sang an thil chinchiana en kol chu ani thil sualti an lo chinchia zinga emo ruang char tu ti an hriat lo emo eng emo zong tala monte nena in kai ngoi thei thil chinchiana alo om tak lovin ti thua chung thil chu en kadua hun rei lutuk po ala nilova an thil chinchia te chu en chua har lutuk lo tura kangai chumi kati theina tur le police station sang kakal hun po in hong taka min lo entir theina turin lekha eng emotal nei tha katia chutiang lekha chu arora chuan min lak sak thei tur thu min hrila siliguri le a chevela police station zinga chuan ti masak atan kadu bik te po kan thlang chuak taboka siliguri a ngot po police station alo tam khop maya na hau tak ani don ani engchen cham nge ngai don soi mai thei po ani lo chuti chung chuan chanchin bu lama monte ka zon thu chu ka chuanga chutianga tran kan lak chuan masona enge motal chu nei thei ka in beiseya ama hian zon chu ani adu angem ti ero ka hrelo ka zon thom a hriata ambi ruk zel chuan a boi thlak hle don ani thingpui chindan ka zir tur chin chu reivak lowa ka zo tamaya ka rilruwa ka veizok ma muante zong tur chuan ka rem hriat angin ka chuak ta thina police station sang chu kan han ziak tlara som chuang lai mai a om sia chung zonga kumnga kumruk vel kal ta chunga an thil chinchia te hai chua chu thil na mai lo tak ani ngei mai ama saberin superintendent of police nen atanga chutiang hai phalna chu dil phot tha in kan hria chu arora chuan ati mai thei a beiseya chumi kanei thei chuan ambak chu zoi po in kati thei mai in karinga BSc kan zir lai le ama de atang to khan vai tong thiam hi katum ve hrim hrima sap tong le vai tong chu
a rual pawl tawk chuan ka hmang ve thei pawh in ka hria a hindi a ziak ani emaw sap tawng ani emaw harsatna awm turah ka ngai lem lo na bul tanna turin police station lai lum le lian deuh ai chuan tlema dai deng deuh lama tan chu kathil zon nen chuan a in hmeh zawk mai in ka ringa chu wangin Bhakti Nagar PS atangin ka tan ta ani thana OC chu palian thel thol tak lu zo wa mai ani a ke tribal North East State apo Mizoram atanga kal chu min han ngai nep khop maya kathil hria du le mamo te ka kal chan te ka han soya zona ka zo reng reng chu tiang kan nei lo ti le Pradhan Nagar PS a zo dro ti vel hirin min changa lung ati oi lo ro khop mai ma se officer om ve dang te po ka kom nuala kumruk kalta vela an station huam chunga thil thleng an han ngai to awang wang po in kamamo na ne na chuizom thei om an hrelowa chu mun chu kalsan phot mai angai ta ani bagdora lam hian karil ru ala le dewa anni omna hi sumdon na kong nen po a in po zolin ka hria a chu pani na atan ka thlanga chuta ano si ve thung chu alo fel phian maya ka chanchin te ka kalchan le ka thil tum te muan te chanchin tlang pui te ka han soi chuan a beng ver zong tak alo ni hlova case io sang sang te chu akova ka du ang case an nei to le nei lo chu azot loma heng kum chung hian mithi ruang tunge ani an hriat chhuah zo tak lo pahnih chu an nei nge ya ma se mipa ve an lo ni boxi a poi khoina le dan bo chian na chi sang sang chu kein ka tui pui lam ani vak boxi lo bagdora lama hian ni thum lai chu ka va manga ma se monte ne na in kai noina nei thei om engma hriat chhuah ka nei chuang lo in hong taka min lo don son awangin an chunga kalom hle a police station danga kal le huna po ti dan tur ka thiam pha sota ma son na chu ka nei ani hetianga police station sang ka kal kwal lai hian ni tin chanchin bulama po monte ka zon thu chu ka chhuah zau zawa ka ngai dan chuan sap tong chanchin bu te ain vai tong chanchin bu chu mi van tlang zinga antar zau zok in karinga chu wangin vai tong chanchin bu a te chuan thu chu wangin vai tong chanchin bu a te chuan ka chhuah thina ka kal masak ber tum hian police station sang panga lai chu katlo mana chanchin han chui zui tul om bik tak engma kamulova pane tanki PS a chanchin pakhat kha chuan karil ru alua deuh renga meiche pakhat khoilam mi nge ti an chian lo vai tong le nepali tong po thiam chiang lo rui hlo ne na in kai noya an man awma ma se a chanchin le a pian mangte an han soin muante ni thei tura ka ngai lo deuh chu tiang chuan ka tho chhuah tum khat na chu lo thlin na te chiam nei lovin ka hosan le pot anga ya lo thlin na soitur nei lo mai la ma son na chu neya ka in nga ya khatizat PS katlo a khan muante ne na in kai noi om thil engma ka mu lo awangin ka mamba ka ti le tur chu ka sorjim sota ka ngai ve tlata rem chang ma sabera chun zom le ngei tumin ka hosan tari ani mani in lama han ho a office na te han chun zom le po chu rilru abet lo detling to zoka kulama khan ma bak in chop lian tak neya in hriat na chuan ni tin hian min chen chil renga rilru hian mun sang adapa kongthar engemaw ti dan tur aduang reng boka police officer then khat kangam tlak zualte po karon hloma hetianga mi bo chanchin chui zui dan tur le engtia malak zel tur nge ni ang ti konga min pui thei oma karina piang chu kapana karon zela hetia ka ho chho lai hian zema boga son tong traina atanga thil bo te po zong thin a om thu le mi sang poin an pana then khat chuan an hlotlin pha ti ka hria chung te po chu ka va pana kamamo na le kamhalak to dan te hrilin ka va in tong trai tir nge a keima lama po heti lai hian kausana le thalai rongbolna lama thei ang toka ka in man lai ani a
pathian tharau po in min om pui hle in ka hre nge a ka ma a ti tur om apiang chu tong trai na nen pathian kota in hlan chunga ti thin ka ni a pathian rem ti zong ani chuan lo cham ka in ring ngai lo in ka tlen hnu hian muan te chan chin zia zong zong chu ngun takin ka ngai to non le a Mizoram chuasan tadai anga a in soi hi chuasan lova khoya emo a om ka ring ta thut maya a ma po a chu ti zong ngai to na chang ka thalo chu mol thlak hle zok hian ka hria a lekha ziak chiar tu te bum nan zoram chuasan anga in soya zoram chung khoila ya emo a om chu atum dan pakhat ani rinna atang chuan khoilama nge a om ta kang ti in ka han ngai to chun zom le ngiala hriat thiam a hara zonna lam tur thlan mai a har khop mai chanchin buhlui ka hmu thei ang te ka keu chim chiama muan te ne na in zom thei om apiang chu ka thei angin ka zui boka ma se chu po chuan eng wal min thlen chuang lo zoram lam ai chuan khulama bok khan beiseina ka nei le ta zoka thingpui huan ka zuk zir chiana report ka thelu atang chuan mabak ti tur then khat kan ho tu ten an bo sei le a chu na chu ka kawa an da le ta boka pathian remruat lo thleng zela ka pom mi mai ani pathian ne na tong trai chungin ka in bo sei le ta tun ma a ka lo tong trai thin dan le tun laia ka tong trai thin dan chu a in thlak ta dai maya pathian ven him na le mal som na kadam na le hrisel na te dila ka lo tong trai thin kha tuna chuan midang te ta na tong trai na in a lo in thlak ta a chumi ka han hre chuak chu eng emo ti tak hian tharau lam mal som na ka chang ni hian ken ria a muan te mang hian pathian in ka hne na thu soi du anei ani ang ka tong trai dan te po tuna chuan a lo danglam ta dai maya tun ma zonga ti tak zeta midang te ta na ngai to na mang ngai hei lo khan heti taka midang te ka lo ngai to tamai hi eng emo tak zong min zirtir atum ani ang ti ka ngai to a ka kal masaka phurrit phur riawa in hriat na le hlo cham lau hlia hlia na angkha abo ta duaka tuna chuan kal le mai la pathianin min hruayanga ka hlotling emo hlotling lo emo eng po ni se ka ti apianga pathian hruaina ka changdon ani ti rin na awang chuan phurrit anga ngai na le eng hel te chiam angkha abo ta a rilru zang khai le phur tak chungin kal le tur chuan ka in bo sai le ta zoka tin muan te hi dam taka ala om rin na chu ka nei lian tol tol boka zoram le khulama police thil chin chiana ka en to zong zonga muan te thina tur ni oma lang thei engma ka mu lo awangin dam taka in mu be seina chu ka nei lian ta hle ani bung somni na rilruwa ngai tua zong nei to laklo chuan mai thiam lo ma ni ti tora lum chu ti thuai du mi kania siliguri lambok chu kapan le ta thuaya tuna chuan fawang lam alo ni chho ta boka khom dan te po anuamin boruak lum up chur thin po kha tlem chuan aje om ta dewa beiseina nungreng nei chungin kaliam le ta ani amasa a ka sul hnu nu che to atang khan ma ka han la tan le a police station sang ka kwal le baka ko then om then khat po ka tlo boka ka karbita thlengin ka wakala bus station mi an tam deuh na la ya te chuan ka han hoi wak ringot maya ka du tak mu ero chu a har khop mai chu khuwa po chuan chanchin bulama ka ti ang bok khan ti vele tha in ka hria ka han chua vele ta a ma se ka thu chua te chu chuat onga thlak ang wang hian are mia zel mai si mun sang che vel khuwa te zan ni khan riak lek leka han chua chang nei mai la siliguri chu in nga nan ber ka mang zela arora nen po kan soidun jing ta khop maya kan soidun awang rongot ero chuan ma son na kan nei pha chuang me ulo ni tin hian chanchin bu te chu ka tu chua chan na a om ya lo mo ti in ka chiar ngun em a
bei seina nei takin jing ka han thawa tlaiah hi chuan bei sei bo thakin kamu le thina atu ka chuan chanchin thar engemaw tak hriat bei sei bokin khua kalo var le thin ni som don lai ka cham ta a bei seina thar neina turin engma ala thleng lo muan te channa bei sei tak chunga chanchin bu ka chiar lai chuan chanchin danglam deuh hi ka chiar fuwa Longview khua a ti dam rong bol na nei meiche pakhat a oma chunu chuan pathian thil ti theina mangin damlo chi hrang hrang ati dam thina alan dan maya chuan hun rei tak atanga ati po nilovin tun nai maya chu tianga ti dam rong bol na nei chu ni om tak ania vairama po chu tiang ti dam rong bol na nei anlo om ve zel te chu mak ka ti hlea mu ve po ka chaka thingpui huan en ngal tur arem chan bok awangin kalve katum ta a Longview khua hi Siliguri atanga kaldon chuan khabral mor thleng otom mangin kalpot anga ya chutatang chuan tempo mangin emo kalle tur ani a gari dura paltlang nuwa dudia kan thleng anga chutatang chuan ke a kalin minute som panga vel kalle alanga ya chutiang khote reuh te a ti dam rong bol na nei a han om tlat te chu mak ka ti deuh dewa Siliguri a hian ti tur tul tak nei rengpo kani lova Longview a han kalve chu ka chak hle maya arora po ka som nge a ani zongin a hmu chak zong te chiam ani lova min kalpui pei talova keima in ka thok chuak ta ani a khua ka va thleng chu alo thingtlang rep rop khop maya kho chan ve vel chu phai zola an oma a chan ve dang chu tlang ram lama an om thunga han thlen hlima po engma min han ti jam thei tur lam thil ro pui hmu tur awm lo a khua cheng te chu thingpui huana in lo fa ei zong deuh vek an ni awangin an in le lo po a ro pui lova leiro chana sak a chhawng po ni lem lo a chung rangwa ani tlang puya mun then khata chuan Mizorama kan ti ang deuh hian a bangdap emaw tile emaw mang anom ve nual mai hotel a awm lo awangin mel hriat thlenna tur nei lo chuan a ria ve ngot tumna chi po ani lo Nepali tong thiam ve chia lo ma ila vai tong an hriat deuh vek awangin tong thua chuan har satna ka nei lem lova mi then khat chu chanchin bua ka thil hmu meiche pakhat rong bol na chungchang chu ka han zota ka zo masak ho chuan an lo hre hau lo maya an phua chop mai mai ani don chu min ti saka ka bei adong man hle ma se thil pakhat karil ruwa alo luta heng ho hi atam ber chu Hindu emo Buddhist emo an ni ngei anga Christian te ti tamna chu an oi lo baka an hre thadu vak lo po ani theya midang zot le potang katia pia dewa chuan ka pheile a ni la chu asa vong vonga kholai chu are em mai boka mi hanzo le mai tur po an wang khop mai tlema in thave deuh ber chu ka pan phei zela a kot ka thlen ma deuh chuan mi pa pani hi an lo chuaka ram na thok tura ram lam pan tum ni om tak hi an ni a ka thiamang to ka in ti ne lom pa chuan ka thil hriat du chu ka han zot le a an ni chuan an lo hre khop maya chu ti dam tu in om na lai chu min ko mu thei ta nge a thui vak lo ka zui phaya kelte nen an rin pui ber kalkong ki koi chho nget kong sira mau tlem om na chu kan zo chho zela in pakhat a chak lok ram hnuai ningal mai chu min ko mu ta a chu in chu ka han en wanga a bangdap a chung rangwa kholom zual lai phei chuan a chhuanga om ha thlak mel tak mai hi ani a min ko mu tu te nena lom thu soipa chuan ka pen san ta a min ko mu in ka va thleng chu a lo re thiep maya ka be dong hle a kota chuan ka ding wanga min ko mu ngei kha ani sia thil thleng chanchin po phur tak khan min hring ngei maya ma se chu in chu a lo in kal tlat si he in thlen tuma ka kalkong te ka ngai tu a ti fu lo ka in ti a chanchin han zo zung turin kholaya mi hring la chu an wang hle maya eng emotal hriat bel le lova hor ngot chu ka du bik lo ani
longview khuwa hi phaizawl leh tlangram in pula awm an ni a tidam tu in awmna kha hospital line lama ani a chuta tanga pain line lam lan theina tlema ka han phei le chuan munzawl remchang laiah hian mi an lo awm khawm lai hi ka va hmu tam mai a chu ngei chu ka hmu duh ani ang tih ka ring hngala ka pan phei ta zela ka va thlen ve lai chuan hmeichhe pakhat hian pathian thu a lo sawi mek a a hmun hma an buatsai dan chu a mawl mang ve khawp a chulai zawl hmun remchangah chuan dawhkan pakhat lian vak lo an hung a a bulah chuan thutthleng hnenchan nei lo pakhat hi a awm a chu thusawitu thutna ni ngei tur ani a bak chu cheibawl hranpa lovin a remchang angin an thu mai a a then phei chuan ding chungin an ngai thla nghe a kei pawh chu ka va ding hnai ve ta ngala thusawitu chuan sari fual hnelh hnolin a kaia vainu kawr thing angi a ha bawk a a kawr hak leh a sari kai chu a sen lam rawng kai rangkachak rawng anga cheipar thek hi ani a amala chu a hleitlingin a pian pawh a nalh khawp mai a longview khuwa chu chutiang hmeichhia an han awm te tlat chu pathian tan pawh man chak awm tak ni turah ka han ngai ve deuh ngawt a an awm khawmna chu zawl zau ani lova zawl sei deuh et hi ani a a thleng nu hnung lam chuan thusawitu chu kan hlat deuh hlek a mipui kal khawm erawh chu chuti tak chuan an tam lo ka han hawi vela damna beiseia local an ni ngei ang tih rin harsa lo tak en mai pawh a damna mamaw awm ngoi hi hmuh tur an awm nual mai ka tih tur ni se chung ho tih dam chu ka hawphur zawng tak ani nge a tih dam tu chuan thahnem ngai deuh mai hian thu chu a sawi zela nepali tonga a sawi awangin kei chuan hriat ve lo ka ngah khawp mai ka hriat chian em chu thahnem ngai takin a sawi ani tih ani deuh mai damna beiseia kal an ni wang emawni kal khawm ho te chuan a thusawi chu ngaihnawm ti tak hian an ngai thla niin a hriat a thahnem ngai taka a thusawi ti fiah nan chuan Mizoram lama til awm dan te pawh a sawi niin ka hria a chuti lai chuan Mizoram tih chiang takin a rawn lam rit tel a chu tawngkam a rawn lam ri chuan mindeng trek chuai ani ber mai ka hnging loia ka meng bial kawk mai ani ka tih lai khan min lo en chiang tu awm se ka awm dan kha kei ai chuan an sawi fiah thiam zawk daiang a tawng hman kha ka hriat thiam vak lo awangin a hma zawng kha chuan uluk tak pawhin ka lo ngai thla lova tunah erawh chuan a tawngkam tin mai chu uluk em hian ka ngai thla ve ta thunga ka beisei ang ngeiin Mizoram chu a rawn lam ri le ta kein Mizoram ka tih le he thusawitu in Mizoram a tih lamrik dan hi a in ang chi ani vai hovin chu tiangin Mizo an lam thiam ngai lo chuti taka a lam dik thei chu mak ka ti hle a mit khap lek lo hian a chezia zong chu ka en ta renga ka lo zon ruk reng muan tei ka ngai tua chuak zoka a thalak ka nei ang chu ka han phora ka thiam ang tokin a mel lan dan chu ka han khai khin thina ani chia mai hei hi muan tei ani ka ri ka hmuta awm ngaina ka hrelo lalpa ka lawme heile muan tei chu nangin min hmuh tir tak awangin ka lawme ka tia engte rengin nge a rawn thawk pawh ka hrebik lo ka mit tui a rawn tla ta zawia a thusawi laklawh lai chuan va tlan phei a vakua chawt mai hi ka chak em mai a mahse mipui engemaw zatin a hnen atangin damna beiseiin an ngak thup ani si a chuti laia boruak dang daih lo siam chu a dik si lo ka awmna ngaia awm ve reng chuan engtin emaw tak ka mual pho thei mai dawna ka hriat awangin ka kal sawn tari a an mahni lan thei lo na in pakhat phenah chuan ka phei a lalpa min hmangai em tu nangin min hruaia voi inah hian ka zon ber chu min hmuh tir tak awangin lawm thu ka hril a che lalpa ka va lawm te lul em lalpa nangin min hruaina awangin lawm thu ka hril tak meuh che ani tiin mi in phenah chuan lawm thu ka sawi molmola khati taka thinlung zong a pathian nena in pawh a
a hne na lawm thu ka sawi ang kha tun hmain kala hrengai lova tun hnua pawh kha tiang tak khan ka bele ngai tari lo ka ti lai huna ka awm dan kha tawngka a soifiah theih aia thuk hian ka lawma chu pathian min hruaina leh a kawng min kawh hmuhna awanga lo thleng nia ka ngai hmiah mai ani ole heti zawng hi tun tuma kan ngai thlang le theih chu lo ni le ta a ngai thla tu te zawng zawng in zawai chungah lawm tu kan sawi e